Tali Zirna tun kan video hi lesson number 10 ang tua kan video masalam pang kan en no chuan YouTube pa khan Tali Zirna ti lo sar sula chuan playlist lo pe chunga 1 2 3 4 ang khan lo ma emo Mizoedu to sa khan lu tanga chuan playlist an kalanga Tali Zirna ti lo manga chuan playlist in lo munga video masalam pang kha lo en non don chuan kan video masalam khan chuan just golden rules te kan soya kha inting kan apply ang ti kan enanga chuan chu talia in tin nge voter entry a kan enterang talia ta khi chuan du chuan journal thiam lu tuk lo pon kan enter dan ama chu te chu kala soyanga amaro chu tun video ai chuan entinan leile shalte chu furniture te khati kan shalte enia kan stock item kan shalte khati ani ka chuan stock item kan create anga tuna chu next video a stock item create dan te kan ziranga chuan unit of measure te kan soyanga chuan chu mi hnuah transaction tak tak chu kan ti dawna tuna chuan khatiang stock item te relate lo enge journal is all sum ama kan journal zir ho all somehow kha apply dan talia enter lu dan kan soyang chuan ama sa in kan share tu chu started business with cash ani chuan 5 lakh ani ta tro chu journal is ti kan siamang golden rules kan apply the in du chuan emo modern rules bo kan apply the in du zo halo apply ula chuan commerce chuan har sa om lo hai chu started business with cash and chuan cash to capital ani danglam thei lo ka kan che sa ta cash account debited to capital account ni meya chuan tai chuan company ming kha kan du chuan chu moyas capital demo x capital account te pawh kan ti thei ka chu kan thu ni meya capital account chu 5 lakh chuan deposit into bank ka poisa kan va deposit a hete hi a real life a chuan into bank ti khan bank pakhat chawa kan nei don lawa business kan ran chuan SBI te HDFC te khan MRB a te kan nei thin ta chuan kan du chuan hete poi SBI te pawh lo in ta se chuan kha savings nge current account nge ti the kan hriat a poi mo le ta chu talia bi ka chuan tian journalist kan chawa kan a chaw nai chuan bank account pawh ziak tak mai la poina am lo ta ma ro chu nakina a real life a chuan kan bank transaction tak tak le kan SBI passbook le kan enanga chuan heta talia bank khau kha SBI bank bi kan enanga ai ang che tur ani chu poi mo lu tu chuan khata khan heta nakina tali kan siamuna pawh khan ledgers kan siamuna khan bank account dia siam tap loin eng bank nge SBI ni chuan SBI bank kan tianga HDFC ni chuan HDFC bank kan tianga chuan heta under a pawh khan savings bank savings ani nge current account ni nge ti kha kan thlan kha ulu kha poi mo le zuala a chan chu I heta ni kina kan balance sheet a liabilities asset side tu kha a effect don awang ani chu ni kina kala soi lenga chuan tuna chuan he deposit into bank tuna kan company kha kan laran as ti da chawa kan soi don awangin deposit into SBI bank loan ta se SBI khan cheng sang ni lo depa deposit dila ti chu kan journal entries tu chu kan deposit ani chuan tro chu bank account debited to cash ni mia SBI bank account debited to cash poisa chu apa kan soi khan transaction pakhata hian thil pahnih zel effect don kan tia chu hai debit tu le credit tu kha ron effect zel ta tro cheng sang ni kan va deposit a chuan kan withdraw lenga ngal ani a date te ka lo da lawa polo kha chu date chu ni ka da kan pho chop menga withdraw cash from bank kan ya 2000 chu he poi SBI tang khan lo la chho le don taila kan en chinang chuan enge difference kan chhuak in chuan chu cash ron chhuak dawna chuan cash account debited to SBI bank 2000 so hi kan lo en chuan pakhata kan deposit a taro journalist number 2 a kan deposit a chu SBI a kan debit a chuan kan la chhuak le SBI kan credit chi a chu hemi hin du la lo screenshot la emo in lo note down la hi talia kan enter chinang chuan tali ka open a ama khan in lo siam ve to lo ko shilo ledger sa hian ka en lo kang tuna khan cash chu ka nei sa a cash chu in siam sa ni a chuan he HDFC te kan siam tro he SBI account kan siam a chu he te ka du chuan ka ti dang lam the SBI account ti top lovin SBI bank kan ti nge SBI bank ka tianga SBI
bank account chuan current access ania bank chu alt plus a ka hmeta in save nga la chuan capital hi capital a awm a draw dika chuan nikina heta vouchers accounting vouchers an kalu tang vote voting ka ti to dona voucher entry ka ti dona chuan a hma kan siam kha nei right hand side hi lo enula f4 f5 f6 f7 ti khan om sa ta a khati ho kha oma hemi kan fa me chat chat angai do ni kan receive chuan f6 kan hmetang chuan kan payment kan pek chuan f5 chuan started business with cash kha 5 lakh ania started business with cash chu f6 a kan enter ang receive a ma se heta ka sei du pakhat chu journal kan enter the hemi big khi hemi big khi capital big khi company a khatia kha kan ni thina wang hrim hrim khat ama khan ka siam lai khan hei i capital account ka siam lai khan i opening balance a ka lo ziak lang to a nuai som te ka ziak langa hi ka du chuan ka ti po han ka da thei tawa entian nikina ka enter hona lo chin che ula ki capital a hian nuai som ama tro hi ka ti bo chinang capital opening balance nei lo angin tikhan opening balance kan nei chuan display ka langa khi opening balance kan nei lo a tro to chuan zero engma in ziak lo chuan heta voucher a ka lu chinang chuan f6 a ka langa chuan khi tikhian lo om ta thlan tur tro account ka thlang do na eng account nge ka thanang heta hian in du chuan khi tikhian hetiang chinhi ti thei dan chinhi nei a cash ka thlanga capital ka thlanga hemi hi chi khat ka lo ti lang do na phota ama sabera 5 lakh zo kan ti nuai nga ka zeka chuan narration chu in du tu in lo zenga started business with cash ten lo tenga ka chu time a waste lo nan ka ti lo mai nga chuan control plus a mo enter ka hmetanga ki atlang ta heta capital kha ka ben le chin lo kang capital a ka en chinang capital an zai ka nei ki to chuan opening balance a chuan ka nei lo tro om zia chu heta opening a chuan ka nei lo ma se tuna khan voting ka ti to khi capital account chu aron omang sorry alt le f1 ka hmetang khi capital account na nuai nga om chuan khi mi an siam na chan chu kan balu tanga khi april a april ni khata khi receipt site a tikhian alo om tina chuan tuna khan ngatinge cash account started business with cash chu cash account debited chu capital kan ti sia ngatinge yen tar dana ba mak vein ti chuan heta hian khi ingma ka ti dang lam lo hei ke ma chuan man ol zo ka te tuna mi ang khi in man chuan journal entries kan thiam kher ngai lo etidan sales si kalu chinang f8 kalu tanga khi tikhian ka tenga party ka kalu tanga chuan sales ledger sales ledger a sales ka thanga tikhian ka sales ho item kha ka stock item ho kha ka enter mai don in kina hi chu stock man zir huna kalanga ma se tuna mission khat chuan journal entries kan thiam zo ka wangin le tuna ka ron sei tur hi an hmang zo dawin ka hria Mizo ho chuan kha chu ma sen thiam dan dan ta se a har sa sok mai theya khoi zo nge chu ka shel khoi zo nge in du jok a difference lo enula voucher a kalu hian khi f6 a han kalu la chinang f6 a kalu ta khi account ron langa ta hian ka du ka thlang thea chuan particulars a ron om le tap ta debit credit po min zot lo atro chuan gateway of talia ka kalang gateway of talia ka kala f12 ka meta chuan voucher entry a hei ka thakang voucher entry configuration hi ka thakang skip date khi chu in du la in lo chiar ve nga vai chuan ka ron explain vek don lawa hemi bi khi use single entry mode for payment receipt contra voucher hi ke chuan ka yes a chuan hi mi tam tak chuan an yes du lo thina kha chu kan comfortable kan thiam dan zok zok khan kan hmanga ma se tuan kan no chinang no ka hmetanga chuan hei po hi journal ka chem chuan entidan bank account debited to cash ten ta chu te kha tiang kha ngai lo khan credit debit tiang kha in zia zo kan du em ti na khan me ya hei hi in du chu in no thea in du chu in yes thea chuan kan yes chinanga chuan
allocation zone hei journal entries kan siam lai hian hei tuna hian chuan no ni ta ma se journal entries a khan i cash kha transaction kha om sia kha kan yes du sia tro kan yes lenga okay ka save ta out la khan ka save ka lo ti lang lawa control plus a ka meta ka save a ka back le a voucher entry ka lu le chinang ki voucher ka lu chuan ki receipt ka me hian ki ta account kha ron lang to lo ki credit ron soya chu cash account debited to capital ania chu capital zo kan credit dona capital ka thlanga chuan amount zat ka enter anga ki 5 lakh ki amount ka enter to sa nia ki chu tikhen lo om mai se 5 lakh lo enter thaila chuan debited he chu min pesa ta du chuan ka ti dang lam thea ku debit ka thlanga tikhian chuan heta debit credit kha tuna khan kan ni satro use debit credit instead of to buy kan ti kha kan ni sa kha kan no ve chuan chua kal ve thong kha chu kan thiam dan zo zo alan dan mai mai nia a poina turom lawa chuan ki hi lo in ta se hi ka save chinang ki khan noi som kai to na capital chu chuan china sales ka ti lang lai pe kha in mu ka ringa sales ka ti lang lai chinang f8 ka meta ki sales langa sales a po hian sales a po sales za ka thang ti khan ka thang item ka thang top mai ang chu chu i receipt le payment big a khan ki receipt ania draw f6 ka meta chuan payment chu f5 ania ki payment a po debit credit kha he chu in thiam zok zok in mang thei ase ke ma chuan journal entries in thiam viau chuan hi in mang a ma se chu time waste na chan chu debit le credit kha enter vek ngai ta chuan china ka ti dan khan actual ka meta voucher entry ka kala hei hi ke chuan ka yes a chuan hei po hi in thu thu nei chu chuan hei chu journal hi chu kan yes nge ngai ya chunga mi chu hei chu chuan control plus a ka meta ka save a voucher ka kal le a ki ti khian ron om ta payment ka pek don pon ti khian om meng chuan ni le balance sheet kan le chin lokang b ka meta balance sheet hi nuai som lo om to ta tro alt f1 ka meta ki capital a nuai som om ta chu chu ka enter na chu capital ania abila ki voi ni om to voucher number te por inject ta voucher number te po hi in du chuan in edit theya he nikina ka siang hemi annex kan soi annex mo kan soi dan ki 1 2 in automatically pe ya ki china kan siam la ka ka edit thei lo ta tro automatically kal ta pa he automatically kal ta pa ki number 1 heta afi kan siam thata nga ya voucher type ate khan tumi ha kan soi lo kang i balance sheet ka le lo kang chuan capital a reason ki ka voucher number hi ka mo si in hu chuan voucher number hi 1 2 ti khan ron om ta ma se en nekina kan enter chuan ki kan receipt number emo kan vouching number hela kan memo number te khateng khani thin na ka ain dot thap thap don lo chiang sa chu wang chuan kan edit thei ngai ni tro tuna hian receipt ania hei ka vouching ka voucher type chu receipt ania chu receipt ho kha edit thei turin da ka du a voucher ka en sin lo kha edit thei thei lo ki number 3 ni hal tro voi ni ka enter to wang ki edit ka du a gateway of the layer kala accounts info kala nga voucher type ka thangang voucher type ka thanga da hian kan display version shim nge voucher type om ho ki contra te debit te ki chi sang sang oma chuan ka edit don alter ka kalang edit shim shim chu alter kan kalanga chuan ta hian kan du chuan awaya kan edit khangai don ta i receipt big chu ka khoi shinga receipt ka kala ki kan kan enge niang kan set dan chu select type of voucher a khian chi abbreviation po rcpt ni hi po kan thlak vek thei kan du chuan hei a method of voucher numbering hi automatic kan da a ki kan manual ang emo automatic manual override kan da ang chuan prevent duplicate po hi kan da thei kan du chuan tikhian kan save anga ka back le chinang voucher a kala ki receipt number 1 an ta dro chuan ma se receipt kha kan memo mo kan thil zia enter na khan 1 na lo ni lo ta 800 ate polo ndai me the dro chu wangin
ta hian capital kan enter le miang thil kan la nei vak si lawa capital hi kan enter le sinanga 5 lakh lo ni le ta se thil kan la nei vak si lawa hi kan enter le photanga ti hian nuai som panga kan ni don ta chu report sa ka langa balance sheet ka en chinan ki 15 om to ta 15 lakh chu ka voucher number ka en chinang ki hi lo in thak ve ni mo ei chu kan du chuan wan an ta nga tra ki a then kha kan du ding a thak thi don ta ni a ma mi kha I overhead ta ka da wang ani chu wangin automatically lo alo in thak ve hi chu lo ta se ki 1 2 nia a thal bar kha 800 ta kan ta tra chuan ti khan question number 1 kan journal entries number 1 chu kan zawa next chuan kan example number 2 kha chu deposit or paid into bank deposit into SBI bank atia rupees 2000 kan deposit dona tro sang ni kan deposit dona he ta khoi ka he khoi beringa kan miang kontra nge f5 nge f6 nge 7 nge 8 nge 9 nge purchase ni lo tro sales ni lo poka journal ni lo wa chuan receipt nge payment nge kontra deposit into bank kan bank transaction he chu amma kan videos ma salam kha lo enula ta khan chiang ne kan sia ba ka thami a screenshot kha lo nei nge ula mo lo ziak tha ula bank transaction ni kha chuan kontra kan enter f4 f4 kan beta hi kontra chuan helai ka mo si lo enuna number 1 ron ti hal ta pa chan chu voucher number numbering kha cover edit lo wa ani automatic ka da wa ani indu chuan manual aba da ula ti khan a number khain thlak thei chuan insert ni ka deposit don hi SBI pani lo om lo me a wangye ka shlo hi ka delete don ni control plus enter ka heta chuan SBI khan ka wakala chuan ka delete de ang alt plus di kan chu pani om kha chuan min ti bulang ti kha lo ma chuan ki SBI account ka thanga chuan chi tuna hian ka sei du chu hei current balance in man current balance eng ma lo SBI bank ka chuan nge ka thanang cash ka thanga cheng sang ni kan deposit don chuan ki SBI bank ka sang ni om tong ei chu paisa kan deposit dan za te kan enter thea hei chu indu le in pay le enter ula in pay lo chuan ngai lo chuan narration in enter anga heta ni le balance sheet a dik nge dik lo ka en la chen lo alt plus f1 ka heta chu bank SBI chu bank chu current assets nia bank account alo ma kalu chinanga ki SBI bank alo ma lepula cheng sang hi kan deposit ti chuan ka withdraw chu du chuan receipt apo paisa chu ka dong le ta tra ka receipt apo ka enter the ma se bank transaction ni ka chu kontra hian enter la all sam ya ma se ka dong le ta ka don let ni chuan ka nge niang ka paisa a zo karon ka cash kha aron pung bel don ki tuna hian ka mosi kan ngole mosa hian 14 lakh 98,000 chau kan he tra a paisa fai chuan chu ti chu bank a khan sin kha seng sang ni kan deposit to a chuan tuna chuan kan withdraw le don a cheng sang ni kha space ka hmetanga SBI bank ka thanga cheng sang ni hi kala chhuak ka withdraw le ta hi check nge tinga hi indu chuan enter anga hi hian yes anga chuan date pawh hi ti thlap tur nia ti thlap in ma se tuna chuan educational mode kan hmana wangin kan ti nge first hi hmangila poina om chong lawa chuan hi SBI bank hi lo enula current balance chu zero ni to chan chu kan deposit a kan withdraw le hala control plus a kan hmetanga in save anga kan ti dik nge dik lo kan in le chinang balance sheet a kala current assets a kala ki cash in kan ya tra bank account a all f1 kan ki bank ka chuan engma om le to lo kan withdraw le vek to chu wangin lekin a show dan nge SBI account ho zong zong kha intinge show dan te kala mu chunga display tang te pakan en vek thei ta tra balance te ki day book te accounts book te khan lekin akala soinga chun chu ya chuan khami journal entries pathum khalo chin cheu la chuan in she tu chu f12 kan me khan
voter entry a khan i ki skip date te om ta tra skip date ki no chuan i khan in enter zel ngai ta kha a thave ki hi ti solo nan chuan thavia wa ma se chuan zirna ni vain karon da tel khir lo ka skip date ta ma se ni kina transaction tam takin enter don chuan skip lo la chan chu date kha ti maya lo enter tlang kha ol lu tu ka chuwang chuan in voi lo nan chuan voucher number voucher type kha automatic in da lo la manual in da nge nge nga ya chan chu ka manual kan da lo chuan kan memo number te kha in ang kha awma ti kha nei a buai nuai pha thina a in ang version le don te kha na boi thlau ta thina manual in kan enter kha a dik thlap zawk a chuan helai bik ah hian use credit le debit le instead of do by during entry hi chu kan englo rual khan kan soya kha a difference kha lo en chinu la in thiam dan zo zo in hmanga chuan kan noi chuan insurance interest kan thiam khelo pan khan enter top top thea chu sales ate pawh khan item kan enter anga dik thlap mai dona chuwang in insurance interest kan la bel lutuk lo ni chuan hemi ang hian lo tianga in bel ve to kan hriat chuan in yes anga chuan khan i confident khan in enter thei kan ni a